kan lo hota e tin pa berle no pangpan hi tu chun ron lo ta ma se nu ber hian an toy svel len thom ho vel chu lo pek deuh deuh maya chu chun han mu chuanin a pasal chuan in thil nge moi ti le a kon ti a fanu po chuan a bom ken lai chu a han la thlang hala kanu enga tinge hen kan toy zong zong hi te lo la khom veka pai itu mem nia enga tinge thinarim miss mo te honen kan leng du na ni ve maya an lo ti ya yom dan hi yo varma ma ni an ti bok a fa pa chuan nienu yo varma ma ni miss mo ke chuan min ti thinrim ngai mi lo sin ma tinge kan thini ti ma a han ti ya a pasal po hian du tak enga tinge he tiang hian i lo oma miss mo ke te na kan len dun hian thil poi ang ma kan ti hlei nem enga tinge chu lo thinrim viau zel an ti chuan ka thinrim hlei nem an ti ya ma se fanu chuan moina do ti soi ve kan ikha miss mo hi i thi kan chiang mai an ti chu vele tun ma thil thleng alo langa miss mo hi an ti tinan chuan hun pakhata hian an lo kala ti chuan pakha khata tong chuan thu soi chu alo ngai tha a mi pano pangte hian apa in dang hi le de yangu miss mo te in bul nai kan om theina turin an bul nai om hi ka du e mai anu bulani tina om chu ka pei tholo ni an lo tia miss morin ti hian boite poi ti ma ta chu kai na son in tan room ka bua sei ve kalom eng ma lungai tu om lo nia indu hun hunain lo kalanga min ngai huna min ron tlo thin don nia an han tia an fanu te hian miss mo hi chu ifel ngot mai nang hi kan hu ni dai zok la ka ti hle mai an lo tia chi tiang chuan an lo om vel halo nia ole ti chuan me chino pangte hian anu hena chuan nang hi chu ka huwa che ni miss mo kan hena om de kha ka du ni an lo tia nie miss mo hi chu kan laka po athina kan ve ngai me lo hau po min hau ngai lo an ti ta ka chuan athina kan ta ani kha fel zok in ti ni chuan vazo tu lo ni me lo nang mani enkol turin vazo tho enkol thei chawem kan lo khiang cheu a han ti chuan a pasal hian Valerie inga te khatiang thu khai se a ite tak takem an lo ti ngal wata Valerie chuan ti tak take ka fiom thul he nem an tia chu ta le an fano chuan a that na sa chu miss mori aum huna chun dang he chu kan ma mo to mi lo mong che pa lo ko miss mori chu va khidangu local ko se abula ha kan du dei zok tin a fa pa po chuan nia pa ke po miss mori bula ha ka du zok alo ti ve a ti chuan a pasal chuan Valerie i chiang mo he thil hi nangma do thu ngaya ti ini hi thenghel suang che nakina point chiro me suang che tin pon lama chuan a fa ta chu a huai chuak ta ni chutian chuata ho chuan Valerie chuan a ri ho te chuan tuna tong a ri lo te chuan helai mun hi ka chu asananga nangni ho hian an ti ka ma min pole to ngai lawang a thai tin angai to ni ole Valerie chu mun pakhata ro malo omin alo in siama chata mi pakhat a kon kala kapi ifa te ho kha thil alo jian ne ya to na hian damdoina an khoi khal ne chu an tin mun to a thawak lo tin an soya anti chu thu han khret chuan ani mu ani chu damdoina chu vakal hala ngai ti no rang takin damdoina chuan vakal hala damdoina lo langa a pasal po kha lo om ve to a boi ingai an thaim an ti chuan a ka khami lo inge kan tin mun hi wena khan anu chosiam ha kan eya khatiang kan om ringa ta doctor te sedan chuanin kan thil ya khan thei hai atong siam atelan tia chu wang chu ne mai the an tia chu thu han khia chuan Valerie chuan engmoin seya a kon ti ngal an fanu te chuan anu i chosiam kan ei kha doctor sedan chuan kan millo ti ni chu kan ta na thalo niang a han tia chuta no go chuan tania inga tinge khatiang khan do din soya chuan che kop in thu soi chu adikem tu na hin thu tik tak soi teu inge thu soyom je chu a gon tia a pasal chuan a tok to nang khalo ngoi phot te an tia
thin rem tak chuan avakal hnaya I thil ti hi apoi hle mai nu ni tlak poi ni lo ifa te chunga tiang thil hi tiamo ana ei tuwa turi telamo an ti chuan ai te lo ka ti ni lo in re sual ni hi an tia apasal chu thinari em maya etila hian tania chu alo tap vele boxi pa anuna ei tu min pe kha kan chiat pui lo chu ni hi ti hin alo tap lungai su in thala dona rom an ti po chuan Jacob po chu akon tap vele ta boka chu ta le pa bok chuan Valerie a thai I thil ti man hi I tuar nge yang an tia ka ti ni reinem an ti po chuan veng tu te kha lokal teu an tia veng tu te chu an lokala kha a in tur siam kha a ma ngei me kha han in tir teu le an tia ti chuan ga tho chuan Valerie chu thei tui aka chuan an tul ta pop maya Valerie chuan thei lo chane ina ni kho khalo chuan a om chun som ta nga la ni nakin dewa chuan polom panga chuan mi in bia hin lo oma Valerie chuan mutna tong chuan no ngai tha a pasal le mi smori in belai khani mi smori khan ka thiam lo ve khani no pang ho win he tiang thil hi an tura poi ka ti hle mai an ti chuan I thiam lo eng ma om hle nem in thiam lo du su an tia mi smori chuan khang ka thil siamo ka an ngei lo ni tik lo felowa tania Jacob poi ka ti khop mai inga tinge ke ma min dem mai lo ino sudam tu ne le nem an lo tia ma se no pang ho hian anu so kan du lo wa anu thiam lo sani se kan du lom nang hi chu kan chung e thoi em ma khatiang thil kan chung e ti du kan ring lo wa an tia alan dana chuan kha an e tu siam tu kha miss mori zo hilo nia ma se no pang ho hian miss mori an ngai no zo ko wangin e tu siam tu khan an nu Valerie zo chu an pu ni Jacob chon poi kan ti khop mai he tiang thil chu nagina chuna thleng le tola wang an lo te via chutia an in biak lai chuan Valerie phone chalo ria rong takan an hala oh hello an ti chuan oh kapi e ticket zong po kan ti fel vek towa chuan e ticket chu cancel du nge ne nga intinge makala zelo nem an tia oh tu verbal kha lo confirm ro an tia chutia soida chuna pasal chu kon lut tungei lo biak vela an ti chuan o ka thuen te nang ka lo in bia an ti chuan a pasal chuan thudik ka zong chuak towa kha I tu lo siam sak tu kha miss mori zok lo nia thei hai kha an lo jini ti a lo felowa chuan nong ma ini tu kan lo ngai poi kan ti khop mai kha hi ngai dam dil nang ka piang che ti bom te hi a kon la ma se a lo te chuan Lucian kha thei hai kha ka pe kan ti rin lai khan pe hi thi tu rin min duwa ma se tu na miss mori na ti ni ti khia ani chu idem le chuang me silawa chu wang chuan I re ho hi chu chiang ani tin angai tuani chuta apasal chuan thate vini lo in koldonia ka kalangai antia ole ati ve ta mai bokani ma se chu present pek chu Valerie chuan ala lova bol lobo ma apai ta dei mai heti la hian message donga I thona kha ni som ni chung an delay tlat mai chu wang chuan ni som ni nuwa I ron kalangai don ani ti message adong ta tlat mai ole in lampang alo langa sta no pang ho chuan lo ta na anu I thil ti sual kha nangma ti ni lo ti kan khatua poi kan ti khop mai chuan apan hena po thu di kan sei vek tua chu wang chuan spot kan ne na tuwa kan be khi milo khai sak ta che miss mori ke ana box sia kan be ka king theirowa nong ma milo ken sakla kan lom via wang an lo ti vela anaw zok la hian mi e milo kem sakang che ani lo chun apa hian miss mori hi angai na zok zel don ania nang hi fel de wa yom ve ngai ni o an lo ti pokani ma se Valerie chuan eng ma sei lem lova o vela cake ur chu a han la chuta no pang ho chuan ehe cake I lo avan lo mo mem ka du zong ta kani an lo ti an lo awa I po ka du zong ta kani an lo ti ya ma se Valerie chuan cake chu a kon la phei zera bol lo bo ma chuan a pai ta dei mai tania chuan inga tinge bol lo bo ma I pai de ya an ti chuan a ut vek lom e chi ni reinem an tia
tani chu thinakim khop maya bolho bom chon pet thung hala do ti sei thei le mai kan ei tu ei phallo wang ani kha kan khoi ve vek kem na po kan khoi ve rawang che nang hi chu nu ni tlak poi ni lo an lo tia an lo an khum ve la veloi chuan in du du in sei thei dom in du chuan miss mo hena i turin phalam theyang kan hena tong ni lovin tin akal san ta de mai ani chuan thil pakhat min ti sakla kan du ni lo tia veloi chuan te rang mai in du piang chu ka ti sakhang cheu in no tan min du to lo ni pon ka in thiak filim wang wangam an lo tia tania chuan ani chuan vui khat ma kan ma lo in lan to su tin bol chu a han vom chowa veloi ra tu ra tak mai chuan bol chu an voma veloi chu ai ngap sual palta step a chuan a lum thata a chal chu so thi deuh nuai maya tania la chuan ka thiam lo ni mi lo nia nangma le nangma in ngap sual pal ni kha kan thiam lo ni mi lo nia an lo ti ngau zat zata veloi chuan heng mi te hi ka fa dik tak chun ni sia thako chung ka pai thi tre pa ka khin chua te chu an ni nge mai sia avan mak ve mole tin angai twani tun ma naw khin lai vel kha ngai tua doctor ho chuan ya khin trap to nia ya khin trap to ti zero ya an lo fu lai vel te kha alo langa tho la to ten an lo ti ya o no te kon cho don ma se nu hi chaw ton to ni hi ti kan ti ta khang an lo ti no boi khop mai veloi da hian khong ai takin min chan him sakro ka fa ti khong ai takin min chan him sakro ti na lo nge na doctor ti chuan tho la tu kan lo ti ya ha ka sa taka a khin chu lai vel kha angai to na chuan alo lang we ni ma se tu na chuan a fa te mangai em anun na tha phial khopa alo khin chu kha ama ti na tu chu an lo ni ta box sia a kha thiam lo khop mai chu ta le a fa te na chuan ole voina tong chuan in la ka hineng ma mo phona ka nei to lawang ka kut ka si le in du dan dan inom thei tuang a han ti chuan a pasal te pani chu an lo ho ve ta miss mo ka tin han chuan lo hoa apa ilo hota ni mo anu hian ei tuk min siam saka ke ka ura ma se min pe du mi lo bol ho bo ma apai te ya chu mai ne levin kan la ka hian mo phona eng mak alak to lo thua soi ka kut ka sila ti na soi a han ti ya chu ta pasal chuan veloi chu thu di kan yam no pang ho khret line chu tiang chu isemo ivati om ang lo em ve mole tinan hau nga la lucian nang po hian mi ngai sak tak ngai he nem itan chuan now pai tu e siam tu mai kania i mangai tak jok chu miss mori he ni chu adik viau mai no pang ho po hian ke ma ni revina ma jok hian ngai na zoka chu wang chom voina tong hi chuan chung coin lim takin om ho zo gula ke hi chu kalo in thiok filim to nga chu a tha zo kin ka khia a han ti chuan veloi he kanin nei chu tiang mai ti top thei ani lo ti khena nge ya nge ne nga ke ma la ka thung hen be si ni zo kam nia i thil ti dan chu a za thlak le mai chu tiang a i du zo nge mu lo wa min thena i du zo nge muwa min then le lo chu tiang a ti mai thei kan le nem tin a kon ang ve la ma se veloi chuan tun ma khang kalo a thren khop mai nang hi kam mangai che ma kalo ti threina ma se tuna chuan ani tho ni hi tina soi akal ko chuan lucian ama khop mai etiam me khring hi lo ni ni mo kanin thren mai ngai ni hi tina ngai to chun zom bok ani chuta lucian chuan ani ta chuan a thalom an lo tia miss mori po chuan ne lucian no pang ho hi in chung lama khoi chola than ka khia he tiang thil sui don chuanin an khriat ve hi thalo ve an malo kan ba de lo theng don box sia iteu no pang te u i chopot te mu tin in chung lama chon no pang ho chu an lo chop puya a chopa chuan velo he chu an han nek de pop maya chuan lucian po chu in chung lama chuan a chho ve ta ni chuan chu tian chota hu chuan velo he chuan ton tum chu ka thi suan non to lawang voina tong chuan he chung koi ka kal sananga ke mai in kanun thau chu lim takin ka mang ve to ani tina ngai to ani olen nakina chun birthday lom na hmuna lo langa veloi po chu a kon kal ve a ma se an ngai sak lo hlum khop mai apia dewa chuan a pasal lucian le miss morite fa te pani chu an lo oma moi takin lo in cheya mi te ho chuan lom puina an lo hlan de sak sak loma
Miss Mori fel ziate tun ma tonga hetianga Lucian tana atong kai ziate le afa te thlenga engkol thun ziate chu mi te ho chan lo soi te lai maya ani na taka phei chuanin Miss Mori hi Mr. Lucian a first laugh an heng he sin ti ten an lo soi nupui chu nei ma lo chlong chu lama nen hin anin nei khum khumang chikulang kal lai pon anin zuina se mai ti te an lo soya chuan thu sei jong jong chu apia tong chuan velaki chuan alo ngai thlavek ani chuan thu sei jong jong khre ta hnu chuan pon lama chuan a chuak ta ma se Miss Mori chuan aron zuya li fa chuang tuk chu kong khao chu ron nam hongin apula chuan aron ding ve ta enin thlen na ninga chi angai ta chuan ipasal hi ikal san tak tak don ti ro kha an lo tia velaki chuan te rang mai ka pasal hi kal san vat ka du ni an ti chuan a thak hop mai lungai su ichung koi chu ke mang ka lo en kol sak vek don chen ya Lucian le ifa te ho hian nang hi ngata man te do khum chia chu wang chuan nang thei hil chi chu anita chu hak salo khopang tinan soi zu ya chu ti lai tak chuan chuan lep chu chiang lawa lai chu kan dilo zok sok maya lai chu kan thim ta chu ta le leila ma chun chak tak mai an tla thlat von ni hian a khriata an pahni chuan hlau thong to khop maya di chuan a laklo chuan an lip chuan na chu han tang ta chut maya Miss Mori chuan Lucian chu ang takan kol nga la ang takin milo tampui te hei kan chuan na leve to he chiang lo nia tin tampui tu chu phone nga la ang takin tampui tu chun lokal ngal boka min ha theyam tin lip chuan han honga Miss Mori chuan tampui tu tin hena chuan khong le takin milo pui vat teu ka ke hina nia tin han awa a ke chu lo thi deuh nu mai boka tin chung lama chuan Lucian po chu ngon kal ve a fa deuh chuan anu te kha an chuang ania Miss Mori po a chuang ania an lo thia khoi mo tin rang takin lift chu a han hong dona chu ta Miss Mori chuan Lucian khong ai takin milo tampui te an tia Lucian chuan Miss Mori chu azu mu theya abula chuan anu pui velaki po chu alo omboka am pani chuan liam na view maya khuna tlem bok sia helaya chanchok tu te hian kapu am pani kan chanchu don chuan hunin min dei don lo chu wang chuan tuem zok zok ko kan chan him mai angai ni pakhat kan chan chungin he elevator he chemei don tu zok nge kan chan him don le an ti ta ole chun zom che episode le kan ron tiang lo chu lo changula kan ron ti chuak le va don nia ole thil dang dei kan tak lang lok tiang sang ni le som pa riat bo vel khani tan ka khia battle center lung le battle center ko nu le pa nei do te le tin thun ka chu nu le pa nei tho ma ko chu engkol le the do te no pangan da khom nang chi khami mun kho kan zut lowa ti chuan in donation te pu kan khon chaka an Christmas bazaar na tung ha kon tling khom ve thei ne kan zu pian lom ang ren khop maya ti chuan chu tang chuan hei kum ro ku vel chu ani lo kum ria zo kan ni haliam ve le ta chuan kan chu kal le a no pang te po hei awm thei chin a kha so ka khan an lo fix na savio to a chan chu mun pakhat no pang om trup thup pakhat hil ram lo te khani ve a tin so ka ton trampui na thei to pin no pang pakhat ta nan jang an kho sang thong vel ning ka khia chu tiang bo vel te po chu am pe ti khanin thei to pin so ka lam chan trampui a ama ko chu no pang dam lo thuam no ngai tin no pang om kho ma chuanin an thuam no te lo che chaka an soyang dewin no pang pakhat chapal an lei sak ve chuan bidang ho no pang dang som chapal ha chu lo chele hal vek to ne mai ka tiang deuh khan mo thak nei ve duang chi te ka tiang ang ga zong zong len khan in enkol thi ha sa ang khom me hau tak ve ni an mingin so ka lama tangin no pang pakhat zera chiang chu de zat ti trampui na lo kal ve om si wang khan bitam tak chan lo ngai tha pha ve lo thei lawa ama ko chu huk chuanin an phang ve thin viau mai du khop nei hi om tak tak thei lawa chu ti lai ko chuanin Metro Center lampang page tle min AT&T kan tiang te lak tak tak lo nual tua khang te ni wang khan an ni hi chu an ni chu so ka kan trampui lom emo ya ko khan la mina trampui lom ti emo kha tiang kha thila om ve thena wang khan trampui lo lel hin ni thuina amma ni pon phang ve ya ne tiang donation han kon sak lui de po an du lem lo me thia pathian ran chana kal chu an ni te me mai amma ko chu chun ha sat na ni ve wangin hey coming Christmas an bazar na ni mo an roi thena te ni mo tiang vel chu tum sak thei dan hi om si o ti ka ngai tu na khana kon om ta ni
chu wang chuanin sang hila som poket a han kan lo ti tua a ri ve veo to kum ret lai kum som do na kal tua chu wang chuan kumin chu in ti le chin tiang ka tia helai hianin QR code ka kontak langa askan mai thinga tin KGP na tur number te poko kontak langa kinga tang khianin donation ha ka han khon sak le do thuai mai ni tun mai donation ka lo kontrin lo entrin chuan in rianga donation pe tu ten ming te ka tak langai lo ma ko chu alu za te chu kan tak lang ve thina tunge pe ya to te nge ni ti ka tak lang vak vak ngai lo chan chu indiam le hi tam thina chan chu he ngam bon neu hi tam tu ni chu wang chuan ke chuan in pe tu te ming hi ka tak lang lo wa en zan nge lu ti ka tak lang me thina chu ka kal phung thina ni am lo khathiam la chu wang chuan kumin sang ni la sum ni paruk an Christmas oi thena tu ni mo tin an thuam no enga niang khatiang ang chi polo ni ta se donation pe tu dan hi ka kontak langa pe khi ala ma view na ngin ti ma ka thain ka khia alu thu khuk lem lo mo zep thuam lo wa minh tak lan lo ni pe chom poisa hi lut mong ve de la ka tong tu huwa tho su chu wang chuan hei donation kan han khonanga ba ka tha chho vel thang chu kan han khon chho wanga i ba ka thama august theng te chin ang otona july ne hei july la august chung hi tu yang khon deuh ngon ka tila ala lu tam vak lo chuanin october kan han kai chho mai tu ngai ta la tho ome chu mi in phal ta tan helai bethel center no pang en ko ngai tak tak omte no le pa en kol tu momal nei lo te ta na Christmas an lo goi the ve theina tu te le thuam no an ma mo an le na tu te pe tu dan hun kan kon hong ni chu o to ne sang kan kon khona ni be me chu